Hello thiante u lamang kan lo leh leh ta e. Lalmalsawmi te nufa episode 9 na ah kan lo lawm vek a che u. Duati kan kawm lo atangin ka thawl hawkin ka inhria. A dik chiah, thian tha lo kawm chu keimahni hi kan inti hreawm. Bakah rilru tha lo pui pui kan pu ve a, mi kan rel reng bawk a, a tha lo e tiraw. A dik chiah, tunah chuan tumah kan rel ngai tawh lo va, duh duh kan kawm a, kan hlim em em bawk a. Kei chu maw a nu in mi reh hrat deuh kawm a phal tawh lo reng reng. Pawh a nu in thian tawngkam chhe deuh deuh hmang thin chu kawm loh tur min ti a. Kimi khawnge in kal dawn? Malsawmi te hna kan leng dawn a. Kan lo kal ve. Lo kal ve rawh u, Malsawmi te ina len chu maw a nuam thei lutuk an fel bawk si a. Lo kal ve in phal tak tak em? Umm, phal e, lo kal ve rawh u. Malsawmi te inah chuan maw hlim deuhin kan inkawm thin a, a nuam thei lutuk. A nu in Malsawmi te ina len chu a phal lutuk. Malsawmi te inah chuan maw hlim deuhin kan awm a, tumah kan rel ngai lo va. Malsawmi in in va nei nuam em em. Awi awm lo e, kan in te chu a tet em hi. Mahse nuam e ka ti kei chu. Kei pawh, kei pawh, pawh. Malsawm star chu che ka hria nia aw. Keimah maw? Awi awm loh lutuk, naupang mai kan la nih hi. Nangmah lo Malsawmi dang tumah kan awm loh hi. Kei chu zir zir a sawi hi ka hre ran mai a, tunge Malsawmi star tu ka hre ran mai a. Kei pawh. In ho em mai a. Hrangchhuanan a star teh mai che nia aw hmeltha a ti rap che. Hmeltha tih mai mai star tihna a ni kher hleinem. Nangni pawh hmeltha ka ti vek che u. Zir zir nang pawh hmeltha ka ti che a, Vala nang pawh i hmeltha a, Liani nang phei phei chu i hmel a tha sual, Kimi nang pawh i hmel a tha in i nu hnap ka ti. Chuanin in fel em em bawk a, thian fel tak in ni bawk a, chuan in fel ang angin in rilru pawh a tha ka ti bawk. A nuam thei em a sawmmi bula awm chu. Nang pawh i tha. Haw u, inkhual te lem ang u hmiang. Umm, ka duh e, mahse engtin? Kei zirtirtu ka ni anga, nangni ka zirlai naupang te a tha em? Aw, a tha e. Anih chuan, Good morning miss ti rul e. Good morning miss. Good morning, sit down. Awle, venia kan zirtir chu AOP kan zir ang. AOP mahni tawng ngei hi in thiam lo leh lutuk a, ka zirtir leh dawn chau aw. Yes, miss. Keimahni tawng ngei hi kan humhalh a ngai a, dawrkai zawng zawng te hian English vek hian an dawr hming hi an phuah mai a. Keini ho chu kan puitlin hunah dawr kan kai ve a nih chuan kan dawr hmingah chuan keimahni tawng ngeiin dawr hming kan phuah ang aw. Tehkhin nan Hrangchhuana tih te, Chawngmawi dawr tih te, chuan ih eng nge Mualzavat a thingpui dawr te kan ti ang a. A tha dawn lutuk ringawt Malsawm, ih sap ho te vai ho lo zin ten kan signboard kha an chhiar thiam lo ve ngei ang a, khawchhakah pawh an signboard chu khawchhak tawng vek a nia, tha dawn lutuk. Ni e, Kimi i ngaihtuahna kha a dik lutuk tlat. Awle tunah chuan A ti rul e. A. O ti rul e. O ti rul e. Ti rul e ti ve kher lo ula miss lem lem tih ka hriat e. Kei chu a pa in min pawm bik bik. Malsawm, i rit tawh ropui si a, i thang duh bawk si. Kha, i pa i chen dawn alawm le. Inpawm tir reng lo la, i pa kha a hah lutuk ange. A ngai lo, a ngai lo, a rit lo reng reng. Malsawmi te chu keimah chen a nih thleng in ka pawm char char dawn. A nu, a pa in maw i lianpui ka nih hunah amah chen ka nih hun thleng pawhin ka pawm char char dawn min ti, rit min ti lo reng reng, keimah a pa bik bik hi fel bik bik. I a bawk sia maw, chhang duh bawk si. I pa hian a duat leh lutuk chia, a duat sual ang che tih hi ka hlau zawk. Naupang fel leh tha chu duat. poh leh an fel ting mai, an duat sual thei ngai loh hrim hrim. Kan duat viau a nih phei chuanin an phak tawkin min hmangaih let a, tichuan fel an tum ngar ngar zawk thin. Duat sual theih an ni ngai lo, naupang tha leh fel chu. A pa ka sual dawn lo reng reng. A dik chiah, i sual ngai lovang, mi rilru tha tak niin thang lian zel ang che aw. In in tan dun bawk sia maw nangni pa fa hi. A nu, kei chu pa ka nei tawh bik bik a, a nuam e, tunah chuanin maw duatin pa nei ve lo, keini chuan pa kan nei bik bik min ti tawh dawn lo hrim hrim. Mali hi chu fel bawk si, a nulat hunah ngaihzawng te neiin pasal te min la nei san anga kan lung a lengin kan khua har dawn mang e. A pa pasal ka nei dawn lo reng reng, ka chawm ang che u, lehkha tha tawkin ka zir anga, chuanin maw ka chawm dawn che u lawm, i in tel lo chuan maw ka awm thei dawn lo hrim hrim. Nula thei loin tihian thang tawh lo mai la, naupang reng mai la aw. I tunah chuanin i la naupang a em a, nakinah pasal te i la nei ang tih te i la ngaihtuah pha lo mai mai a nia. Tihian kan bulah awm reng thei la ka van ti em. A pa, i bulah awm reng ka duh. Star te hi i nei ve tawh lo maw? Hei i lian eu awk tawh ropui si a. A pa teuh lo mai. Puia, tinge min sawi reng a, nin awm lutuk mi hi i zui dut dut reng mai. Kalna piangah hian hmuh tur hi i awm a, ka ding tlat. Ka bialnu i ni miau alawm, bialnu te bulah chuan kan awm reng ang chu, bialnu tel bulah lo khawnge ka awm anga. I thiante bulah awm la, bakah hei tleirawl kan ni tawh a, inthen ang, i midang duh ka nei, inthen ang. A teuh lo mai, inthen sei reng reng suh. A nih loh chuan maw, hmanah kan naupan laia Malsawmi min perh tir i tum kha ka sawi dar a ni mai. Sawi fe ziah nin awm lutuk mai, khami hmang khanin mi hi vo reng zel teh suh i nin awm lutuk. Ka vo che pawh ni lo a, min then i tum zel a nih kha. Naktuk Mali birthday present tur atan hian a eng ber hi nge na lang aw, ka hrethiam ve der bawk si lo va, eng pawh ni se Kimi a thiannu kha kan call teh ang. Oh hello. Kimi, naktuka Malsawmi birthday present tur i lei ve tawh em? Aw lei tawh e, ka lei daih tawh ka phur lutuk a, nimin khan ka lei alawm. Anih chuan Kimi khawngaihin min pui lawk thei angem? Ahh Malsawmi present tur lei ka tum a, lo kal lawk ta che. Aw, a inhmeh tura i hriat i duh duh kha lei tawp la ni mai lawm. A pheikhawk bun tawk ka hrethiam lo lawm, lo kal mai mai teh. 37 a bun aw pheikhawk chu aw, Hrangchhuan mahni bialnu te pheikhawk bun tiat pawh hre lo maw lutuk. Ka bialnu pawh la ni chiah hleinem, engmah pawh ka la hrilh lo hi aw. Naktukah chuan i hrilh ngei ngei tawh dawn nia aw, nalh deuh i lei dawn nia. Awle, a ni leh phawt le. Kawr fual hi ka lei sak zawk dawn em mi aw? Nge inhualna tur zungbun ka lei ang? A, min lo duh loh palh tak khan inhualna zungbun chu tih chi lo vang, a zahthlak dawn em mai. A eng ber hi nge na lang aw? Mali, dawr chu min nghahpui ngai tawh lo vang. Kal rawh, i thawmhnaw thar tur te va lei ve tawh rawh, i birthday kawr tur te, naktuk a nih tawh kha. Mahse a nu ka ngaihtuah che lawm, kan dawr hi a lian tawh ropui bawk si a, a hma ang khan kan dawr kha a te bawk si lo va, a hma a dawr te reuh te ka chul a ni se chuan thuhran tunah chuan dawr a len tawh avangin tih tur a tam bawk si, ka kalsan ngawt thei lo che lawm a nu. Mali, ka enkawl thei vek alawm, kal rawh kal rawh, i birthday kawr tur chu va lei teh, nalh deuh i lei dawn nia aw bawihi. A nu, a nih chuan ka kal dawn a nia aw. Aw kal rawh kal rawh Mali, dawr lam hi chu lo ngaihtuah reng reng suh, i duh tak nalh i ti em em i lei dawn nia aw, i fel bawk a, i hun awl ah dawr min nghah pui siah man ah i duh ber va lei ang che, school kal loh lai zawng zawng a min nghah pui man a ni mai fel man. Awle a nu ka lawm e. Hriat loh karin hun a liam duak duak alawm le. Ka fanu duat Malsawmi pawh tleirawl ni ve ta der mai chu ni sia. Fanu tleirawl nula ka nei ve der tawh mai a. Mami nangmah hmel tha hle mai a, nangmah chuan engpawh mawi deuhin ha vek ang mawle, nangmah pian nalh bawk si, Mami lei teuh rawh aw, nangmah duh Duh kha en rawh aw, nangmah dawr ang khan en rawh aw. Ka pi ka lawm e. Ka pi hei hi engzah nge a lukhum te a pawnfen leh kawr te nen vek hian. Mami a zawng zawngin chhang sawi a nia, keimah in chhang li pe ang, keimah tlawm duai dawn, nangmah hmel tha bawk si, nangmah inhmeh dawn lutuk, chuvangin keimah tlawm duai, Mami lei ngei ngei rawh, nangmah inhmeh dawn lutuk. Ka lawm lutuk e ka pi, mahse ka lei lo mai ange. Kan khawsak nen a inmil lo tlat. Hetiang man zat zat cheng sang liman lei chu i ka lei lo mai ang, ka nu thawh chhuah sa chauh a nung ve kan ni a, ka inthawh chhuah ka la nei bawk si lo va, a to em mai ka pi, ka lei lo mai ange, min hrethiam rawh aw. Mami, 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 a lutuk, mi zawng zawng khan in hna nei vek hleinem, anmahni nu te anmahni pa te hna an thawh chuanin anmahni khan mawi deuh deuh to deuh deuh ha lawm, nangmah pawh mawi deuh deuh to deuh deuh a rawh aw, Mami nangmah a lutuk. Ni e ka pi, mite chuan an ha thei pawh a ni mahna, mahse kei erawh kan khawsak phu lo a, inthuam erawh Ka ngam thlawt lo a ni, bakah ka duh lo hrim hrim, miten min nuih dawn asin, mahni khawsak mil lo lutuk a inthuam te zawng a zahthlak dawn em mai. Engpawh ni se ka pi ka kal mai ange, i thawmhnaw zawrh chu a nalh hlawm khawp mai. Amah Mami chu fel hle mai, keimah fanu te pawh amah ang kha ni se aw, amah rilru ang kha keimah duh ve mawle. An va hnalh hlawm em em, in mawi hlawm hle mai, mihring ang mai alawm in nih le, in zingah hian ti hian ka lo ding khawng ve reng mai dawn asin Nalh hlawm hle mai a, heng kawr chu hail chuan lal fanu ka ang ngawt ang, mahse engvangin nge hetiang kawr man to tak tak chu ka hak teh lul ang ni, nilo hetiang hi chu mi hausa hak tur a ni e, ah a man pawh zawt lo law law mai teh ang. Mami, nangmah lo let rawh. Mami, keimah tlawm deuh pe ang. Ah, ka pu, i kawr zawrh te hi an mawi em a, ka lo en vel mai mai a ni e. Lei tum em em pawh ka ni lo, bakah a leina tur ka nei lo hrim hrim. Mami, keimah tlawm deuhin pe dawn lawm. Keimah kha tlawm deuhin discount ang aw. Ah, a nih chuanin ka pu engzah man nge a tlawm ber an nih? Amah tlawm ber chu sing khat leh chhang hnihin keimah pe ang aw. Oi oi oi, to lutuk ka pu ka pu, to lutuk ka ha ngam lo, chutiang chu chutiang zat pawisa pawh ka lo keng lo hrim hrim. Keimah chhang kuahin pe ang, nangmah keng daih em? Aw ka pu, chiang sing khat ka nu in min pe a, mahse a tam berah chiang sang hnih vel bak hman ka tum lo hrim hrim, ka nu min pek zat ang ang hi hman zawh ka tum lo va, kir leh vek ka tum a ni, ka hman bak chu sang hnih aia tam hman ka tum lo hrim hrim, ah min hrethiam hei rawh ka pu. Nangmah mami chu a em mai maw deuh duh lo mi? E khain nangmah mami, lo kal rawh lo kal rawh, lo leng rawh, nangmah hmeltha hle mai, lo leng rawh lo leng rawh. Ah ka pi ing kawr zawrh ho hi a man tlawm ber pawl ho hi engzah man te nge? Nangmah mami pawisa nei fak lo mi, keimah tlawm deuh deuh in zuar lawm, lo kal rawh lo kal rawh, nangmah hmeh tur mawi deuh deuh tlawm deuh deuh tam mai, keimah ngah lutuk ringawt. A ni maw ka pi, a nih chuan engzah man te nge a nih khawngaihin min hrilh thei em? Tlawm lutuk tlawm deuhin teng, nangmah ha chhin phawt la, nangmah mami kha, nangmah mawi deuhin aw, nangmah ha chhin phawt rawh aw. Aaa, ni lo e, ni lo e ka pi, i, i a man sawi phawt la. Mami, nangmah ha chhin phawt dawn lawm, keimah tlawm deuh deuhin zuar tih chu hak man kha engmah awm lo, nangmah ha chhin vek rawh, nangmah lei lo pawn pawi lo, pawi lo leng leng, nangmah ha chhin sim sim rawh, keimah thil zawrh chu to ve lo. Ahh ka pi, ka hak chhin hmain a man ka hre bawt duh a, ih a nih loh chuanin ka ha duh lo, to deuh te lo ni leh palh ang. Aw mami chu pawisa nei a awm lo ve. Ni e ka pi, pawisa kan nei vak lo aw a ti ke ka pi, ahh ka nu in thei leh huan thlai a zawrhna hemi hmang chauh a eizawng kan ni a, chu chauh chu kan eizawnna a ni a, chuvang chuan thawmhnaw to tak tak inbel kha ka duh lo a ni. A ni maw? Keimah mami hrethiam e, nangmah ka tlawm deuh deuhin pe ang, cheng jariat man pawh awm, sangkhat changa man pawh pe ang, sangkhat man pawh awm, sangthum man pawh awm, sangthum man kha keimah sang hnihin pe ang, sangkhat changa man kha keimah sangkhatin pe ang, jariat man pawh keimah changa in pe ang, nangmah kha khawngaih, nangmah ang naupang fel lutuk kha chu tlawm deuhin keimah pe ang aw mami, lungngai leng leng suh. Ah ka pi tak tak maw ka fan lawm a nih chuanin ih kawr man to deuh ai chuan a man tlawm tlawm kha min kawh hmu la chung chu ka inhmeh tur ka lo zawng ang aw ka duh dan phei chuan second hand ka duh zawk a mahse tun ang lai ih covid hri avang hianin second hand inhawn ni te hawn loh ni te a lo awm a hmuh tur avang em a naktuk ka birthday a ni tawh bawk si a chuvang chuan a man tlawm tlawm nalh ve tho si kha ih min lo pe rawh awri leh awri loh ah ka buai ve lo aw ka pi. Nangmah mami chu keimah duh mawle, nangmah fel lutuk aw keimah tlawm deuh deuh lo hmuh ang che, Jali man pawh awm, Jachhar leh man kha Jali in keimah pe ang aw, chuanin ih pheikhawk pawh mawi deuh deuh awm, pawnfen pawh mawi deuh deuh awm, tlawm deuh deuh in keimah pe dawn, nangmah ha char char ah nangmah chu fel em eng pawh hala nangmah inhmeh vek dawn keimah hria. Ehe Mali, i va lo haw leh hma ve, i duh zawng i hmu meuh na nge? I kawr lei turin ka tih che kha i lei lo em mi? Hmu e a nu, ka duh zawng tak ka lei alawm, i mawi lutuk tak mai ka lei. Aw, a that nasat chu engzah man nge i lei? I maw, vainu in maw tlawm deuhin min pe a, chiang sangkhat man kha zasarih in min pe a maw? Chuan. Kha, cheng sangkua leh zathum ka lo hmang bang leh a, anu, ka duh zawng tak min lei avangin ka lawm e. Bawihi, tun ang laiah cheng zasarih man kawr chu a nalh dawn em mi? A nalh dawn em a ni le, i pa pawhin hlawh a nei a, i pa pawhin i duh zawng tak i lei turin a tih che kha. Nu ni e, apa chuan hlawh a nei ngei a, mahse apa tih buai loh ka duh alawm nang pawh in leh lo tha kan neih hma loh chu ih kawr man to lutuk kha kha ka duh loh alawm bakah a nu ka kawr lei ah ka lung a awi tawk. Aw Bawihte Mali i van fel teh lul em, nang ang fanu fel leh tha nu leh pa hmangaih em em tu nu leh pa tih rilru hah Hlau em em tu fanu ka nei che hi ka va van nei teh lul em, Mali ka hmangaih lutuk che. A nu kei pawn ka hmangaih lutuk che. Ka fanu duat leh hmel tha em em, naktuk i birthday a ni tawh sia i phur tawh awm. Ni e apa ka phur tawh khawp mai, apa Ka lawm e aw, engkim vangin ka birthday hi ka pian atang ka hre inhriat theih chinah vawi khat mah ka la lawm ngai lo a, a nu hian min lawmsak te pawh a duh ve thin a, mahse sum leh pai kan nei loh avangin min lawmsak thei lo a, tlem a kan len deuh hnu khan min lawmsak a tum a, mahse kan re theih zia hria in birthday lawm kha ka duh ngai lo va, nang pa ka nei che hi ka lawm tak zet a ni, a pa ka lawm e aw, engkim vangin. Bawihi, keimah hi lawm lawm zawk chu nang ang fanu leh hmeltha fanu ka nei che hi ka lawmin ka chhuang tak zet che asin. Naktukah chuan tu tu te nge i sawm dawn a? Ahh, a pa mite anga tih hau taka sawm tam fak kha a tul ka ti lem lo a, ka thiante ahh pathum pali nga emaw vel an ni ang, an tam vak lo ang pa ih a buaithlak mai mai tam deuh kha chu ahh. I bakah i ti ka ti buai mai mai che u pa. Ekhei, Malsawm, i inthlahrung a nih kha, inthlahrung reng reng suh, i duh zat zat mi sawm dawn nia aw. Ka duh zat zat sawm turin pa, ka nu nen hian inphal ang tih ka hria alawm, ka tana i inpekna zawng zawng te hi ka hre reng ang ka theihnghilh ngai lovang, mahse mi tam deuh sawm kha a tul ka ti lem lo a pa. A birthday tu nu berin i tih tlat chuan le i thu thu ni e, nuam leh hlim taka i hman thei dan tur ber kha i nu nen kan duhthusam chu a ni e. Mali hlim deuhin awm la kan duh a, hlim reng la tih hi kan duhthusam ber a ni tih hi i hre reng dawn nia aw. Lalpuia vang mai mai in nun hrehawm in ka awm leh ta. Ka tihsual chu a ni ngei mai, thil tha lo leh dik lo ti turin ka ti a, ka turah chu keimah ngeiin ka seng a nih hi, a pawi hle mai. Lalpuia mi pakar lutuk mai, ka thil tihsualna avanga tun thlanga min vo reng hi ka va han kham tawh tehlul em! Hetianga min vo reng lo tur hian engtin nge ka tih ang, eng thil nge ka tih ang le? Ka rilru va han buai teh lul em, Lalpuia ang pasala ka nei a nih chuanin miten min neih nasa dawn ropui bawk si a, Lalmalsawmi tluk loh kha ka ni thin a nia, Lalmalsawmi mite ngaihsan a hlawh vek tawh tunah chuan. Lalmalsawmi te ang a pa ve saw a pa tak tak pawh ni lo inti thei ve em em a. Lalmalsawmi te nufa episode 9 na a lo tawp leh ta a, episode 10 na inthlir leh duh em aw? Awle engpawh ni se episode 10 na ah lamang lo let leh theuh turin ka sawm vek a che u. Tun atan chuan bye bye phawt u le.